kumthar chi baile he kumthar ta hian thir khil du che kaneya kan nun hi lekha bo thil in ziak kan chia thinang hi ania mitam tak chu mi min ring lo te an tia kong tam taka vui vai na nei thina he thil dang wang ani mi alo ania kan nun hi kan lo zia to dan kan lo man to thin dan ang bak hian mi min chia sak dan tur an nei chung lo wa kan lo zia to dan kan lo man to dan kana zir lo ema chu tiang chu min chia saka chu tiang chu min khria ti na ni mai kan vai hian kan ni ve kang kan nu na hian mi na min chiar pui ta na kan du lo tak tak phek eng mo zat lo man to dan lo zia to dan kan nei ve ka chung lai mi lo mu pui tu mi lo chiar pui tu te khat phe cho min mu chhe le thin ma ni pon keu chua ta na kan du to lo phek eng mo zat lo zia lo trial kan nei to thina poi tak zeta kha kha kan ni na dik tak ani thil poi em me cho hi ni a engang pon in chile nu no mai la engang pon poi te mai la kan nun lo man to dan kan lo zia to dan ang kha kan ti dang lam thei to lo mi lo mu pui tu te thin lunga pon kan nor re thei to lo kan lo zia to dan kan lo man to dan kha kan ni na min hriat min chiar sak min mu dan chu ani kat to maya ani renga dik chi apok ani chumi ani awang chu mi tam tak chuan tha thei to lo ni nei khria min mu dik to chung lo min chiar dik to chung lo min ring to chung lo ani tia that pon tum to lo wa cheta tera ani ngai thin ni ma sela he kum thar atang hian hei lo hriala ka du em chu ania khang I hun kal to chu enganga lo chia enganga poi enganga dik lo ziek lo mang to po ni mala isiam tha thei to lo chu bi awang chu in ti chelo turin ka du chia he kum thar atang hi chuan phek thar I keule to ti lo in hriala I suanen phek thara khat in nun kha I ziek tha thei adang kha thai chiang ka ti mi alo phek chia tam tak chu lo om to lom atira chun I suanen ti mala min na ring chung lo wang che amak lo phek chia kha lo tam to em alom ni ma sela he kum thara tang hi chuan ni tin kar tin khatin I suanen inun bul itan leya I ziek thale ani ngai chuan chung phek tha I suanen zok I zia chuan la tam ne hun na nga a chia chu la chil nan don alom chu ti huna chuan a chia keu chuk tur pon keu fe ngai tong I suanen phek tha in I chil nan chuk to don ani chu tianga lalpa chuan bultan sak le che a phala wangin he kum thari chuan kai ti le che ni chu wang chuan a chi awang han lo boi lo la I siam that thei tol awang han lo in ti cher to lo la he kum thar tang hi chuan I suanen phek thar chu lo keu la ni tin I suanen phek thar chu lo ziek le la a chia zong zong chu lo chil nan le la nakina chuan min I suanen inun chu an la munga I suanen zok inun chu min na chiar sak don che ni chu tiang kum tha mang turin he kum thara hian du sakna I suamingin ka hlan che ni